A lo awm hle mai kha kan tui khawp mai a. Tunlai YouTube lama an sawi ang deuh hlekin kan react tha ang reng khawp mai a. Tunlai chu react te kha a har khawp mai a. Kan sawi ho kha Chhinchhiah tlak tak tak a awmin ka hria. Mizo tawng humhalh kan tumna lamah tawng than a thu thei tih te pawh kha a dik khawp mai a. Kawng leh lamah chuanin tunlai tawng han hawh ta ila kan ham sik lutuk kha chuanin tawng thar lo piang zel tura kha ei kan ti pung hlei thei lo ve thei bawk a. Hei tunlai hian thil thar a lo chhuak zel a, tun hma kan hriat ngai loh. Online meeting te pawh tan kan hriat ngai reng reng loh mobile hman hma chuan kan hriat ve thiam bang loh khan ta. Tihian anmahni pawh hmu theiin an tawng pawh hre theiin phone ah hmun dang daih a mi Philippines a mi te, USA a mi te, Australia a mi te nen tikhan Kan sawi ho thei ni thil chi khat kha. Khatiang khan i phone ah hian a tih thei a ni. Khang kha tunlai chuan biak hmuh theih an ti a. Biak hmuh theih hi tha ka ti khawp mai a, khatiang chi kha thil thar lo chhuak ina a ken tel. Kan tawnga lo siam ve dan kan zawn kha chu a tha ka ti khawp mai a, kan ham sik lutuk na lamah khanin kan tawng thang zel tur kha kan ti bahlah thei tih lai kha a dik khawpin ka hria a. Tin, tichuan a kan chairman in an sawi lai kha kan tui hnih luk a nia. Hei vawk hmiah zawn tih leh vawk hmiak zawn, vawk hmiak zawn tih lai hi chu inhnialna awm ta reng a nia. Kan Synod hotute pawn ngaihdan a inang bik lo a, han dah dawn tak tak ila pawh Pu Tlanlua han tih dan han rawt deuh danah khan kan la lung rual lun mai awm maw ka ti hial a na. Ih bawk hmiah zawn tih hi a bul tum zawk a ni, tu hma atanga an lo tih zawk a ni tih hian an chang a. Mahse, zirlai buah khan Upa Thanga rawn sawi kha keini pawn naupang lai khan kan zir pha ve a ni maithei a. Zirlai buah khan Vawk hniak zawn thla tih khan a awm a, kha kha kan hre bawk si a, ih khami zir ho kha chu kan tang ve tlat mai bawk a, khatiang chi kha a awm a ni. Mizo tawng ziah dan tih ah khanin entirna pakhat a awm a, tu vawk chu a van tha tel tawl ve le tih kha a awm a ni. Tu vawk chu tih kha entirna ah khan an dah a ni. Tu vawk chu han tih chu a Mizo tawng kal hmang a ni dawn emaw le ka ti a, tu hma atanga tih dan a ni. Tih kha an awm tlat mai a ni. Khatiang chi kha tuna Pu Thanga sawi chiah pawh kha niin ka hria a, Bawkhniah zawn thla hi tun hma atanga an lo sawi dan a ni. Ti tlat te atang khan tunah hian kan thlak chho niin ka hria a. Khatiang chi kha Thazing leh Thiṭin chungchang pawh hi inhnialna awm fe hnuah ti hian MAL lam pawh hianin August thla hi Thiṭin ti tawh lovin Thazing tih ni se an tih kha kan han zui chho niin ka hria. Eng emaw inhnialna hi a la awm zel a ni. A chhan chu Thiṭin kan han tih khan September thlaah hianin Mimkut kan hmang a, chumi zawhah chuanin Mitthi te kha an chin a. Mitthi rawp lam an ti a ti khan mitthi te kha an ṭin a September thla tih kha a thawnthu ah kha nia. Mitthi te an ṭin hma a thi ṭin thla lo hman kha a dik thei lo. Chuvang chuan thla zing tih hi dik zawk a ni tih kha an rawn sawi dan chu a ni a. Khatianga an chhut an chhut khan a dik zawk nia an hriat a kha an rawn a dik zawk leh a hmasa zawk nia an hriat a kha an a rawn dah thin a. Mahse khatiang pawh khan rawn dah sela inhnial nei chu la awm zel dawn niin a lang a. Lungrualna Nichina kan han sawi MLDB, Mizo Language Development Board, hianin khang kha a rawn hrelh theih hun a awm ang a, a rawn hrelh theih hunah chuan Mizo Language Development Board ina a tundin zela kha kan kalpui mai loh chuan tih dan dang kha a awm lo. Language chungchanga authority a nih avangin a ti lai kha a ni a. Kohhran ina kan lo tih viau te pawh hi awmze thui tak a neih theih dan a awm a, amaherawh chu a tawp khawkah chuan MLDB zel ina a rawn tih a hi zirlai buah pawh chuan chhoh tir tur a nih tawh zel tawh dawn avangin hei hi awmze nei lian tak tur chu a ni. Tin. Nichina Didini rawn sawi te pawh kha a pawimawh khawp mai a, i kut ropuiah kan dil e. Tih te pawh hi kan tawngtaina a kan han tih fo mai chu a ni tak a, kut ropuiah kan hlan e han tih te pawh a awm bawk a, tiang hian. Tun hma atang khanin puithiam ho khanin eh inthawina te pawh khan thiam hla bik kha an nei a, thiam hla an nei ang deuh hlek khanin tawngtaina pawh hianin eh tawngtai hla chham, tawngtai thu chham tiang deuh hleka lo neih laklawh hi kan nei thin a, chuti laiah chu A dik dan leh a dik loh dan an sawi pawh khan khami kha kan hriat tel ve a ngai a, erawh chu dik lo deuh hleka kan lo kalpui thin ang kha chu chungah pawh chuan siam that zel theih kha chu thil tha a niin a rinawm a, rawn sawi tam zawk kha chu nia Kohhran ho an tih hi. Hemi Vaivakawn Vengthlang Kohhran kan han tih chuan a Kohhran pumpui chu huap sa a ni. Hmarawh chu kan Kohhran tawng kam pakhata Kohhran ho kan han tih chuan Kohhran mipui, Kohhran mipui an zuk address na Kohhran mipui. Rawn inkhawm ho kan sawina ang khanin kan ngai a, chuvang chuan Kohhran ho tih hi kan hmang uar khawp mai a, an ngaimawh thar viau tur chu ni dawn em maw ni dawn tih kha rilruah chuan a awm deuh a, amaherawhchu chu khan rawn sawi chhuak hrim hrim kha tha ka ti khawp mai a, Kohhran an tih hian A pumpui kha a kawk sa ni lo ami han tih pawh kha a dik tho va, amaherawh chu Kohhran Kohhran han tih kha chuan eh a collective noun ah kha chu a ni sa a, mahse la Kohhran ho an han tih kha chuan a mihring a mihring bik a hetia lo pungkhawm ho An han huapna kha a ni deuh va. Tin, Kohhran thupuan tih pawh kha Kohhran tawngkam zinga mi a nia, thupuan a ni chiah em mi han tih lai leh han ngaihmawhna lai kha chu awm bawk mahse dangin tun hma atanga Kohhran tawngkama kan lo neih Kohhran thupuan i lo ngaithla ang u. An tih kha Kohhran tawngkam, puithuna tawngkam pakhat a kan lo neih chu a ni a. Tin, Lalpa tawngtaina tih hi kan ngaihthlak tak ang khan Lal biakna tih te pawhin tun hma chuan an sawi thin a. Tin, Lal tawngtaina tih te pawhin sawi a ni a. Hetianga sawi an awm pawhin zuk ngaihtuah mawh lutuk a ni hran lem lo va. Amaherawhchu chu Lalpa tawngtaina tih hi a hming kha a ni mai a, a tawngtai tawngtaina thu a awm sa a, chumi kan zuk sawina hming a chu a ni mai a, chuvang chuanin hei hi hmang tlang ila kan rual tlang eng e tihna kha a ni mai a, hei English ah pawh hianin The Lord's Prayer tih leh Pater Noster tih hi awm a ni. An sawi tum chu a inang reng a. Lalpa tawngtaina sawi nat ve ve tho kha a ni a, mahse The Lord's Prayer hi an hmang uar ta zawk a. Tiang deuh hlek khan hman tlanglawn hi nei ila tih na rilru atangin tilaiah pawh hian rawn sawi a ni a. Dur suih tilai kha chu dur suih leh dur suih Tui kan awm ve ve ni mai thei. Nichina zun im leh zun in ti kan sawi ang khan kha kha chu thil lian tham lutuk ah han ngai lo ta ilangin kan lo hmang a nih pawhin thil danglam lutuk a ni hran lem lo va. Tin, Upa Kiman a rawn sawi kha pawimawh khawp mai a. Kan khawsak dan danglam leh thil thar lo chhuah zel avangin tawng thi leh tawng thar a piang tih lai kha hei hi sawi tham fe a awm a ni. Kan khawsak dan hi danglam nasa em em a, tun hmaa tap chhak nei thin, tap chhak ina ken tel kha tam khawp mai a, thuk pen te, dawhthleng te, tap chal te, Thuk thai te khatiang zawng zawng kha gas kan hman hnuah chuanin tawng thi a ni chho mek ta. Mobile phone a lo chhuak a, download tih te chu naupang pawn an hria. Putar pawn hriat loh chin tawh mang lo. Khatiang chi kha mobile phone ina kem hial thin tam tak kha a awm an tuna kan han sawi ang chi biak hmuh thei han tih ang chi te khang kha a lo chhuak ve leh a. Hei hi kan zir chhoh zel a, kan tawng ti hausa tu atana kan siam thiam a pawimawh hle a ni tih lai kha i Upa Thangkima rawn sawi kha kan thual duh a, awm lai chungchang kha chu an rawn sawi kha dik a, hmarawh chu kan hmang dik lo mek a, kan hmang dik lo tih hre chung hian Thenkhat chuan tar thi han tih dup ai hian kan la hmang duh tlat mai hi erawh chu buai thlak ang reng khawp mai a. Tar thi tih aiah hian hmang ila tha kan ti zawk em tih lai te pawh hi la inrawn khawm a, sawi hial chi nge ni? A nih phung takah chuan hri Hri hmanga thi, natna eng emaw hmanga thi chu sar thi an awm a, zatcham lak an awm a, khatiang thil chi hrang hrang an awm a, raicheh te an awm a, thihna hming dang kha a awm a. Awm lai tih kha chu natna Hri eng emaw in a man avanga thi khang ho kha an ni tih hi min hrilhfiah dan a ni reng a, mahse langin natna bik tak nei lova a upa kum upa tawh tak an han thih hian awm lai tih hi kan chak tlat mai lai hi engtia ngaihtur nge chu chu kan rilruah pawh ngaihtuah zui ta ilangin Hei tilai atang chuan han sawi tel mai theih chi pawh niin a lang. Tin, nichina han sawi te pawh kha rai puar nula thianghlim chu a rai ang a tih Bible ah a awm miau mai a. Rai tih hi An hmang a nih pawhin Bible pawn a lo iai lo tlat mai laia kha a buaithlak lai chu a ni a. A nih phung takah chuan rai han tih tup kha chu kha chu kan upa te chuan chung ai chuan naupai ruak lo han tih te kha. Mimal han sawina atan chuan tawngkam mawi a an ngaih chu a ni. Tangkhang arte lukawn felfai dawngsawng tih a rawn sawi te pawh kha ngaihtuah zui ngai tak a ni in ka hria. Tin, Chairman leh thuhriltu tih laia hi chu kan hmang thiam chuan viau in ka hria a. Kohhran tam berah hian thuhriltu hi hun tawp an pe tawh lo niin ka hria hial a na. A upa pawh ni se. So, kan hunpui ber Mission vengah pawh sawn thuhriltu hi hun tawp an pe ngai lo tawp mai ni. Tin, thuhriltu in hla thlan tur a neih chuan chairman a lo hrilh lawk a, hla kan thlang nge pawh ti tawh chuang lo va, a sawi zawk a. Pathianin a thu malsawm rawh se tih kan Amen zawh a, Chairman a lo din khan a lo hrilh lawk tawh avang khan kan thuhrilhtu hla than chumi khami chu i lo sang u ti ve leh mai a. Hetia pulpit atanga kan Chairman in rem a tih chuan tih vel awm lo khan kha kha felfai tha khawp mai a, felfai han hmang ve ta ila. A fel khawp mai a, a chhangchhiat thlak loh leh zual a, kan tih theih chuan khang te kha thil tha tak a nih ka ring a. Chairman kha lo hrilh lawk mai tur a ni. Chairman khan a tawp hla than kher kha a lo tum lem lo mai thei. A bik takin Chairman chuan thuhriltu thusawi hawi lam deuh te kha an lo zawng a, hla thang tur pawhin khatiang kha a lo ni a. Tichuan, thuhriltuin hla thlan duh a neih reng reng kha chuan chairman kha a lo hrilh lawk mai thin a, tiang chu a in a fel a fel thlak viau chuan ka hria. Nichina Pu Buanga rawn sawi kha Kan chhinchhiah reng a tha khawp mai, refreshment kan han ti e kher te hi a huap zau deuh thin a English hi chuan sawhchiar kher lo te pawh te pawh hian huap tha thin a chuvang chuan refreshment han tih kha nuam riau hian kan hria a khang atana hman tur te pawh kha Mizo tawngkam tha tak a awm a rinawm khawp mai a, he hun bik thiar dan Mizo ina kan lo ner ang sawi te pawh kha thil tha tak niin ka hria a. Tin, kan upa hlan hnuan sawi kha i khawngaihna atan i hnenah kan rawn tawngtai e an tih ang chi, kan rawn tawngtai e. Chumi tan pawh chuan kan rawn tawngtai a, hetianga tawngtai hla cham hi a awm a, heng te pawh hi sap tawng lam inah min hneh vang a ni thei mai thei in ka ring a, an nih chuan pray tih kha vap khan an hmang hmiah hmiah mai a, kan rawn tawngtai e, we pray that, we pray that, we pray for an tia tikhan an ti zung zung mai a, khami rilru kha kan la chhawng deuh a ni maithei. Amaherawhchu enge chuan kan rawn tawngtai e, kan rawn dil e tih zawng lam hawi kha kan Mizo tawng kalphung zawk a chu a ni a. Mizovin thla hming kan neih enga tinge Synod hian kan hman ve loh tih lai pawh kha tih chian loh a nih chhung hi rei ve ang reng a. Tunah pawh hianin a then chuanin August thla hi thi ṭin thla tih chak eng emaw zat hi An la awm a. A ziah dan hrim hrimah pawh hian Mizo Grammar Society chuan sahmul phah thla tih te pawh hi sa hmul phah tih a ziah hran vek tur a ni. An han tia hming a nih chuan sahmul phah tih kha chu ziah zawm tur a ni dawn lo mi? Tiin ziah zawm kan tia, a thenin ziah hran an an tia. Hetiang vel bawrah hian tunah hian kan la. Inhnial vel a ni, inhnial vel hi la kal vel mek a, chuvang chuanin heng te hi tlem a an lungarual tlan deuh an nghak te pawh a ni mahna thang kha an sawi belh leh lawm tawh chu a ni a, tichuan a zawhna kan han hmuh lei hi an la ro chung dawn si a tih laiah chuan an la ro chung. Hei hi kan chhiar dan a ni deuh ber zawk em le? Lei hian la ro chung dawn si a. Chu chu a lam dan dik turah ka ngai a, an la ro chun. Ro chun a neih kha chuan a thu kha dang leh deuh hlek a, a mut a kha a inthlak a. Chuvang chuanin ro chung tih kha ti laia lam dan turah chuan ka ngai deuh hlek a. Committee leh inkhawmpui a hun leh hmun ziah dan ti laia hi tun hma chuan committee hi a hun tih hi kan ziak hmasa thin. Tichuan a hmun tiin kan dah thin a. Amaherawhchu SEC hi Synod Executive Committee ber hi a hmun tih hian kan han ziak hmasa a, tichuan a hun kan ziak leh a, umm chung chu kan la ta zel a ni maithei a, Presbytery bial leh Kohhranah te pawh a hmun ziah hmasak tur an tih chiah erawh hi chu a awm ka hre lem lo va, inkaihhruaina hengah te pawh hian fel tak an chutiang khatiang chuan tih tur a ni e, han tih tak tak theih theih loh hi a awm a, a khawia pawh kha lo ziak hmasa ila chuti lutuk a thil sual chu a ni lem lo va, amaherawhchu committee velah hi chuanin An lo tih tawh dan han tih danglam deuh thut hi chu a hnuhnung lama an charge la tu ti mai langin an hnung zuitu te chuan kan ti lo tlangpui te erawh hi chu kan hriat tlan vek a ni a, a kha kan sawi a lang duh a hrim hrim a. Tawngkam, Mizo tawngkamah chuanin a hun leh hmun a zirin, a hmun leh hun a zirin ti lovin a hun leh hmun a zirin tih hi chu kan sawi dan deuh chu niin ka hria. Hun hi chu kan sawi hmasa. Tawngkamah chuan Nilai ni zan thupui ti lovin engatia nilai zan thupui kan tih tih tak hi kan tihna rei tawh khawp mai a. Nilai zan a thupui kan nei atang hian nilai zan thupui an ti tlat mai a, chu chu kan chhawm zel a ni ringawt mai ni. Tun hma phei chuanin beih rual ti lovin bei rual an tia, nilai zan leh bei rual thupui Tih a nia. Synod a ka va thawh hnu daih a ni beih rual tih hi H kan belh na chhan kan belh hi chu chu a ni ve tlat mai tho a, rawtna lian tak chu awm se Kohhran atangin bialah hetia kal chho chu chu awm se la nilai nizam thupui tih pawh chu Kan la ti mai thei e. Erawh chu tawngkamah hian nichina kan sawi ang chiah khan Mizo hi tawng bikim taka tawngkamah chuan zuk sawi lem lo thin kan nia. Thingsul te, thingsul thiah te pawh thingsul ti mai mai kan tih kan tih ang deuh vek khan zirtawp zan, nilai zan, thawhleh zan kan tia. Khatia kan tih lai khan Pathian ni zan hi chu ni tel lo an tih chi kha a ni lo a, Pathian zan han tih chi kha a ni lo a, Pathian ni zan chu kan ti lo i si a. Khati lai tih thin dan tawngkam a tih thin dan kan neih kha kan zui mai niin ka hria a, a tir atanga lo kal zel a kha tih danglam lovin a la awm ta zel a ni. Tin, nichina Mizo tawngin A daih loh chin te pawh awm thei, hall tih te, lectern tih te an tih te pawh kha a dik a, hei thil tam tak hi an lam ang ang a kan ziah. A ngaihchen te pawh a awm a, thenkhat chu tih Mizo te pawh kan nei a, chu chu transliteration an tia, hei Lalṭin kan tih te pawh hi Lantan, a sap tawnga Lantan tih kha Lalṭin kan ti ve a ni an tia, khatiang chi kha thil tam tak a awm a, Pentecost tih te pawh Mizo tawnga sawmngaina zuk ti chuang lovin a ziah dana kha kan ti danglam a, Pentecost ti lovin Pentikos, KOS, in kan dah mai a. Khatiang chi a zuk tih Mizo dan chi hnih kha kan nei ve a ni. Chuvang chuanin thil tam tak hi chu a ngai ngai a, kan hman hian kawng leh lamah chuan kan tawng ti hausa chu a ni ve tho. Politics tih te pawh zuk sawi fiah fe ngai, report tih te pawh hi awlsam te lehlin chu awl ai lo khawp mai. Sawi deuh deuh a ngai, hetiang kha a nih avangin report kan han ti mai te hi chu. A tha ve khawpin ka hria a, tiang khan Kohhrana kan tawngtai hian heng te hi hnenah kan dil e an tih pawh kha thil thil eng emaw kan lak khawm heng te hi han tih ang ni lo va, kan han sawi tawh zawng zawng khuapa dilna kan han thlen sawi nan heng te hi kan ti ni maiah kan ngai deuh a. Amaherawhchu heng te an tih khan thil bik zuk kawk riau a kan ngai a nih chuanin a ngaihmawh awm thei a. Mahse heng hi chu ngaihmawh lo zawk ila a pawi lem em ni? Tawngtaina thiam hla kan han tih ang chiah khanin ngai tel ta mai zawk ila ti lai a kha a ni a. He Pathian be tura sawmna ti lai velah hi chu hemi homoletics an tia Pathian biakna lam zir mite hianin call to worship Pathian be tura sawmna te chu a Bible bung leh chang sawi lovin Bible thu a kha A thui vak lo chang hnih khat mipui rilru Pathian be tura han hawn a han sawmna han kai han kaihhruaina ti mai langin kha kha a nih avangin a Bible bung leh chang sawi kher lovin tih tur a ni tih hi tun hma atanga an lo inhruaina A nia, kan tih thar thut, Mizoram Kohhran ila kan tih thar thut pawh ni lovin hmun dang atangin Kohhran upa zawk lo ding tawh ten an lo tih thin atanga kan lak chhawn zel a nia, chu chu a chang a bung leh chang kan sawi loh chhan hi chu a ni. Tah hianin Amen tih kha Chairman chauhin a sawi Amen han tih mai tur tih khan Pathian biak inkhawm hruaina edition tuna kan hman mek hma hma leh ah khanin a awm a, tichuan kan han ti a, mahse kan han kal kan han kal a, SEC khanin Pathian biak inkhawm hruaina bu an en nawn khan Amen tih kha hei chu a ziak lamah hian tih tel kher a ngai lo. A thenkhatin kan hmang thiam lo deuh bawk si a. Chuvangin Pathian biak be tura sawnna laia hi a zuk ti khaw lo zawm a ni. Thenkhat kan hman thiam loh phei chuan tih te pawh a awm a, a ziakah hi chuan awm kher lo sela, a hmang duh chuan a hman theih tho va, tih zawng deuh hlekin sawi fiah a ni a. Tichuan Pathian biak inkhawm hruaina buah chuan Telh loh vek a ni ta a, telh loh vek hma khan hmun khatah khan a lo la awm a, kha pawh kha eraser in eras x kan tih ang hian kan kan ti leh char char a, tiang chuanin Amen tel lo hian tuna Pathian be tura sawmna ah hian Kohhran ina kan hman mek Pathian biak inkhawm hruaina buah hi chuan a awm ta a, Amen tel leh tel lo hi chu a la awm chho zel a, a. Chutiang tak chuan tih tur zuk intih fak hleih theih loh hian thil hi a awm a, kan pastor te zingah pawh Amen leh Amen lo an awm a. 2000 nge 1000 90 kuma Rev. Zalawma ATC-a Homiletic zirtirtu nih laia Nilai Thupui bu a ziah khan hemi Pathian biak chungchang kha kan zir a. Ani chuanin Chairman-in Pathian be tura sawmna a sawi zawhah hian chhiar pawh ni chiah lo va, sawi a ni mah mah zawk a, chham a ni mah mah zawk a, Amen ti se la ti kha a ziak a, khang tlawhchhan deuh te pawh khan Amen tih khan rawn daih maw tih te ka ngaihtuah a, hei mahse kan Minister eng emaw zat hian an ngaihmawh ve thung a, ti leh ti lo hi an awm chho zel dawn a, Pathian biak inkhawm hruaina bu a lan loh chuan an ti lo tial tial zawk mai thei. Chu chu kan kalpui dan tur chu a nih kan ring deuh a. Tunah hi chuan insawisel chi pawh a ni lo va, a duhina hman theih tih kha SEC pawh khanin a sawi hona laiah hi chuan sawi tho a ni a. Nichina kan han ngaihthlak i hriatthiamna kan dil e an tih lai te kha chu hriatthiamna ni loin i hriatthiam kan dil a tih kha a lo dawngsawngtu khan a duh zawk a ni ang. Ani saw program a changtu saw ti kher kher ve tak a nia Mizo tawngah chuan chuvang chuan kha kha a duh zawk a ni ang tih kha a ngaih theih a. Tin, ih Synod ber pawhin kan nuam lo a hming kan phuah hian English in kan ti nasa lutuk a ni han tih te pawh kha a dik reng. Ih tlema thil huam zau deuh A lo nih dawn kha chuanin Mizo tawngah kha chuanin a huam kha huam zau deuh a kan tih dawn chuan sawi deuh ah kha a ngai deuh thin a, thil hming han phuah communication tih te pawh kha han phuah dawn ta ila inbiak pawhna thli ringawt kha a lo ni leh si lo va, a hna chawi kha a lo tam si a, chuvang chuanin A huam zau duh si avang khanin a English a kha an hmang leh mai thin a, hemi chungchangah erawh chuanin kan ti ni zo ve tial tial dawn niin a lang a lawmawm ka ti a. Sim lim kha chu rawn pawm thei lo va, pawm thei lo mahse an hmang tho a ni. Bial bing tawng, ram bial bing tawngah khanin kan ngaihsak mai loh chuan tih ngaihna a awm lo. A chan leh cham ang kha a ni. Ih, a bial bing a hmang khan a awm tlat a. Chuan Lalpa tawngtaina i sawi rual ang u tih te pawh hi kan han ngaihmawh viau va. Ti lo thei la chuan Lalpa tawngtaina hmangin emaw Lalpa tawngtaina in i tawngtai rual ang u ti vek thei la chu duh thusam a nia. Mahse, he tilaiah kan rilru a lo awm tawh laklawh kha a awm a, thenkhat te phei chu inkhawm hruaitu han nih khan kan buai deuh vek nghal mai nia ti chang lo phei chu a tih dan tur kan ziak ang lo zawk te a an tih hial te pawh kha thil awm thei a ni a, upa te ah pawh chutiang thleng chuan thil awm thei a ni a, chuti lutukin heng hi chu Ngaimawh lo thei tai la tha khawpin ka hria a. I chu mai bakah tih kha chu Eric-a te khan rawn en chiang leh deuh sela a tha mai thei ni. A rawn sawi kha han en chian khan an en chian khanin en chian deuh ngaiin a lang khawp mai. Thil Lian tham deuh thil kan han sawi kan han sawi a, a aia lian zawk kan han sawi dawn kha chuanin chu mai bakah tih kha a dik a. Thil lian tak tak kan han sawi a, a aia lian ni ni chuang lo, a aia nep zawk mah kan han sawi dawn a, chu mai bakah kan tih khan a dik lo kan ti zawk a ni. Thil lian tak tak kan han sawi a. A aia nep zawk mah kan han sawi dawn a, chu mai bakah kan tih chuan mai khan lian tak tak kan sawi kha ti nep kan tih na nia, a ti lai kha chu en chian deuh hlek a ngaiin ka hria, a ti lai kha rawn en chiang deuh sela i sawi tui deuh hlek pawh a ngai mai thei. Le, a lawmawm ka ti khawp mai, i kan tuipui tlang a marawh chu. Nichina kan duh lo deuh bawk kha kan hmang a, ziakah lo hi chuanin tawngkamah hi chuanin thil thui tak kha kan inhriatthiam ve ngai a, amah erawh chu zuk tih tawp tawp te kha a har ang reng a, marawh chu ka tih awt kha khatiang deuh hlek khan kei pawh kan sawi zawh khan ka hre ka hre leh nghal mai a, khatiang deuh hlek khan hei Pathian biaknaah hian tuna kan zir loh zawk a tih loh tur zawk a nghet tlat tawh kha eng emaw zat hi kan awm a ni. A bik takin kum 60 chin chung lam A, kum 50 te pawh zuk rawn thei la. Kum 50 chin chung lam te phei chuan in tih dan bel nghet lutuk kha kan lo nei tawh a. E, khami zuk thlak kha kan harsat hle a ni tih hi kan hriat tlan a ngai a. A dik lo zawk nia kan zir a, an rawn tih a, an rawn hman pawhin khati lai kha zuk thelh kam lutuk a, kan Pathian biakna rilru te pawh La bo ang reng zawk hial khawp a, an zuk vei palh kha lo awm a ni. Hei hi inven ve ngai reng chu a ni.